Mihringte hi mahni hmasial tak mai kan ni a, kan nuna malsawmna te, kan nuna Lalpan a thil dah tam tak te hi ngaiah kan neih tam em em mai a ni. Tukin chu tawi te tak meuh meuhin Pathianin kan nuna malsawmna a rawn thlen mahse ngaia kan neih fo thin te hi han en hawi la thain ka hria a. A hmasa berah chuan mihringten Pathian min pek liau liau, mihringtena kan pek theih loh malsawmna min vur ngai kan neih tam ber chu thaw thei ka nihna hi ni ta a ni. Han ngaihtuah chin teh, i hnar kha hup la, i ka han ti ping la, thaw miah lovin han awm chin teh, a hrehawm zia mai chuh. Tin, Damdawiin a awm la, oxygen pek ngai khawpin han awm teh. Oxygen bur khat man han to zia mai chu kan nitin nuna a free a, a thlawna kan dawn. Heng thaw thei kan nihna te maw? Hei ngaiah kan nei fo thin a ni. Mahse, mihringte hi mahni hma kan sial em em mai a. He Lalpa malsawmna hi ngaiah kan nei a, Pathian hnenah lawmthu sawina chang pawh kan hre tawh lo thin a ni. Psalm 150 ah khan engkim thaw thei tawh phawt chuan Lalpa chu fak rawh se a ti. Thaw thei tawh phawt hi chuan Pathian fak tur kan ni nga ti nge kan chuan thaw thei nihna hi a ropui rapthlak lutuk a, science atanga thlir phei chuan a ropui em em mai a ni. A nihna takah chuan tuktin Engtik lai mai minute tin pawha kan thawk hi Pathian malsawmna kan kawl hawk a ni. Chuvang chuan i la thaw thei ṭek ṭek a nih chuan Lalpa hnenah lawmthu sawi tawp rawh. Tin, mihringten Pathian malsawmna ni si ngaia kan neih fo chu kan chhungkua leh kan nuna min hmangaihtu leh kan hmangaihte hi a ni. Psalm 127 khan naupangte hi Pathian lak atanga kan rochan a ni tih kan hmu a maw? Chuvang chuan Pathian hian a din chu hmangaihna leh chhungkua a ni. Tin, inthian thatna te pawh a ni bawk ang chu. Mahse, he Pathian in a din chhungkawi ngai a neih tha lai, ngai a neih puitling kan tam em em tawh mai ni. Chhungkua hi Lalpan a din a ni. Ngatan he leiah a rawngbâwl hna thawk turin nang leh kei hi min din a ni. Mahse, hmangaih tur kan la nei te, hmangaih tu kan la nei te hi Ngaiah kan nei nasa em em mai ni. Mihring te hi chu mahni hmasial kan ni a, lawmna chang hre lo kan ni a, lawmna tur pawh hmu thiam lo kan ni. Ziaktu pakhat phei chuan heti hian a ti a, Nu leh pa la dam neiin awm chuan lawm hle rawh u a ti. Engtik ni ah emaw chuan Kan call list ah te, kan message ah te hian kan nu leh kan pa ten an luah theih loh hun a rawn thleng dawn a ni. Chumi hunah chuan koh kir theih a ni tawh lo vang. Chumi a thlen hma chuan hawh u hmangaihtu kan la nei te, hmangaih tur kan la nei te hi ngaiah i nei lo teh maw? I lawm ila. Kan lawmna chu thil tih leh anmahni care, anmahni ngaihsak khan i lantir thin teh u. Tin, nitina ngaia kan neih Pathian malsawmna ni si chu enge kan tih chuan, nitina Pathian malsawmna kan dawng a, kan dawhkana ei leh in tur a la awm hi ni tih hi a ni. Matthai bung sawmparukah khanin aah Pathian i tawngtai dan min zirtir kan cham ziah khan ti ang kha nitin kan eikhawpin chaw min pe ang che kan ti a ni tawh. Mahse Pathian ina eikhawp a pek lo hi chu Mizo fate zingah hian mi tam an awm lo ang. Kan eikhawp hi chu kan nei tlangpui deuh vek a ni. Mahse lawmna chang hre miah lo kan awm a ni. Tlem chawhmeh an chhe deuh a, tlemin kan duh ang zawng an han siam lo deuh a, then chu kan han phun ringawt zel a, sual thlak lutuk, at thlak lutuk bawk a ni. Chuvang chuan Pathian ina ei leh in tur min la pe te, kan dawhkan a ei leh in tur a la awm te hi a van lawmawm em tiraw? Engtik ni emaw chuan ngai kan neih mek hi kan nun atangin lak boin a awm palh thei a ni aw. Indona te rawn thleng tak tak ta se la, a ni lo pawn chhiatna hi rawn thleng tak tak ta se la ti hian ka ngaihtuah thin a. Mizo fate hi kan Pathianah lawmna chang kan hre lo lutuk hi lirna takin rawn nghing ta se la, Aizawl mual tam tak hian tawlh dul dul mai se la, in chhe rup rup mai se la. Chutah chiah chuan kan khawpui ber mai lirngin a sawi chhiat hnuah chuan thingtlang lam hi an tang zui ve nghal dawn a ni. Chuan chu engkim hi Aizawl atanga kan lak luh deuh vek khi a ni a. Chutah chiah chuan kan dawhkana nitin a ei tur alawm hi a lawmawm zia kan hrethiam ang ka ti hial thin a ni. Chuvang chuan. I dawhkanah ei leh in tur a la awm chang khan i duhthusam ang leh i tui tih zawng pawh ni chiah lo mah se, i pum puarna khawp i la hmuh chuan lawmna Pathian hian a lawmthu hrilh thin ang che. Tin, mihring ten ngaia kan neih fo thin a chu chakna kan la nei te, hriselna kan la nei te hi ni. Ka fate nen water park ah kan kal a, kan tlangval lai te, nupui pasal kan inneih tirh vel te kan nupa kan va kalna hmun sang tak tak atanga tawlh thlakna hmunah ka fate ka tawlhpui a, thil pakhat ka hriat chhuah chu hei hi ni. Tun hma ang khan ka lo chak tawk tawh reng reng lo tih ka hre chhuak, a hma ka hlauh ngai miah lo, ka thin ti phu ngai miah lo te pawh ka thin te ka rawn ti phu ve ta, ka hriat chhuah tak chu ka chakna hi zawi zawiin a liam chho ve mek a ni tih hi ka hre chhuak a. Chutah chiah chuan Lalpan chakna min la pe te, aw. Inkhel thei a min la siam te, kan la infiam thei te, kan la tlan kawi zawr zawr thei te, aw a va han hlu tak em tih kha ka hre chhuak a ni. Tin, hriselna kan la nei te a va han lawmawm em tiraw? Lalpan hriselna a pek che kha ama rawngbawlna tur leh ama ropuina turin a ni. Chuvang chuan lawmthu hril chung zelin haw u, i lawm teh u. Tin, Pathianin a malsawmna min vur. Lawmthu sawina chang kan hriat miah loh chu nitina bul tan thar leh thei tura Lalpan ni thar min pe hi a ni. Lalpan hun min la pe hi a van lawm em em tawh lo. A ngil neihna te chu tuk tinin tih tharin awm a ni. Tin, Pathianin kan ni thei nitin an chhiar a ni. Chuvang chuan Lalpan hun tha min la pe te, kan hman tur hun min la pe te i lawm teh u. A nihna takah chuan tuk ina i tho kha Lalpan i nunah second chance, hun tha dang leh a pek vang chauh che a ni. Ni lo ta se, nizanah khan tho leh thei lo tur khawpa muhlum thei i nih reng lai khan Lalpan a kai tho che a ni. Nila dang lehah chuan Zalen tak maia Pathian chibai kan la buk thei te, kan la inkhawm thin te haw u, i lawm tawp mai teh ang u. He khawvelah hian mi tam tak chu tunah khan zalen taka Pathian chibai i buk theih lai khan mi tam tak chuan zalenna an nei ve lo a, an awmna hmunah te Kristian te tih duh dah te an ni thin a ni. Khatih hun lai khan nang chu zalen takin chibai i buk thei a ni tawh lo. Tunah hian Middle East ah Iran leh Israel, US lam te an in sai tawn ulh ulh mai a ni tawh. Khawvel hi danglam phut phut thei a ni. Sakhaw zalenna kan tih te pawh engtia rei nge kan neih dawn a hriat miah lo. Chuvang chuan zalen taka Lalpa chibai i la buk theih ngaiah i neih thin a. Khatah khan Pathian hnenah lawmthu sawi rawh Pathian malsawmna a la nih kha. Tin a dang lehah chuan Pathian malsawmna kan dawn mahse ngai ka neih chu Pathian thu Zalen taka kan la dawng. A Bible kal tlanga zalen taka Pathian thu kan la chhiar thei te, a thupek te, a duhzawng te kan la hre thei hi a ni. Aw, chuvang chuan Pathian hian a thu min pek te hi ngaiah kan neih tawh a, Bible kan neih te hi ngaiah kan neih tawh a ni tawh lo, thil common tak a ni tawh. Mahse. Khawvela mi tam tak tan hi chuan thil vang tak a ni. A common miah lo. Nangin a ngai neih kha mi tam tak chuan kawl chak ngawih ngawih in tunah hian an awm a ni. Mahse an sorkar ten a phal si lo a ni. Chuvang chuan Pathian thu zalen taka kan la chhiar thei te, Pathian malsawmna a ni tih i hre thar leh teh ang u. Tin. Pathian malsawmna ngai kan neih tam ber te zinga pakhat chu Pathian khawngaihna nitin la kan la dawng hi a ni. Ka khawngaihna i tana tawk e titu Pathian hian a khawngaihna chu nitinin nang leh kei hi min la pe a, min la vu reng a ni. Chutih lai karah chuan nang leh kei erawh chuan Pathian grace a khawngaihna te ngaiah kan nei a, sualah kan la tlu a, sualah bawk kan tlu leh thin. Mahse, hawh u. Pathian ngaihdamna te, a khawngaihna te hi sual tih nan hmang lo ila maw? Kan zalenna hi hmang thiam ila thil tha tih nan haw u, i hmang zawk teh u. Lalpa malsawmna ni, a khawngaihna hi. Pathian malsawmna engtik ni emaw chuan Isua Krista hi puithiam lal ber niin lal ber niin lei la rawn kal dawn. Chumi hunah chuan ngaihdamna a awm tawh lo ang. Chuan chu tuna Pathian khawngaihna te, ngaihdamna te kan la chang te hi a malsawmna ropui lutuk a ni. Tin, ngaia kan neih fo Pathian malsawmna ni si chu thian tha leh thenawm khawveng tha kan la nei te hi ni tawh. Pathian hian kan tawngtaina te hi kan thian tha te kal tlang te, kan thenawm khawveng te kal tlang ten a chhang thin a ni. Chuvang chuan hetiang ang kan la nei te hi Pathian malsawmna a ni tih hi haw u, i hre teng u. Chuvang chuan tukina ka sawi tak bakah pawh khan thil tam tak a la awm thei ang. A nihna takah chuan khang ka sawi tak bakah pawh kan inchhungah hian ngaia kan neih tam tak chu maw ka ngaihtuah thin a, tuiluma inbualna tur kan la nei ringawt te maw, kan electric bill, kan damdawi in bill pek tur kan la nei ringawt te hi Pathian malsawmna a ni aw, ngaiah kan neih fo thin mi tam takin bill pek tur pawh nei lo te an awm a ni. Aw, tin. Pathianin khawthiang nuam lutuk min pek avang hian lawmthu kan sawi ngai em? Zing ni chhuak eng mawi tak kan hmuh avang hian lawmthu kan sawi ngai em? Ruah sur, khawdur maw? Kan khawvel tleuh faitu Lalpan min pek chang ten lawmthu kan sawi ngai em? Weather tha lutuk avangin lawmthu kan sawi lo fo thin tiraw? Tin thlamuanna kan la nei ringawt te kan thinlung chhung rila Lalpan thlamuanna la dah ringawt pawh hi a lawmawm em em mai ni. Chuvang chuan haw u, Pathianin a chenna in tur min la pe ringawt pawh a lawmawm a ni tih hi i theihnghilh lo teh u. Khang kha a nihna takah chuan thil satliah a ni lo, nawm chenna, luxury, a ni maw? Tun hma kan nu leh kan pa te hun laia an neih phak loh deuh vekah khan kan awm tawh a ni. Hei theihnghilh lo la ka duh a ni. Tuna i nun mekna kha mi tam tak chuan tawngtaia Pathian hnena an dil thin nun a ni. Tuna i vuipui mek i nun kha mi tam tak chuan neih chak ngawih ngawihin vanva dakin an thlir fo thin a ni. Chuvang chuan Lalpa a lawm la, Pathian malsawmna te hi chhiar thiam thin ang che. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.